ole ngai thlatu te chibai le vekule ka channel min lo hlut saka ka thon thu chiar lo ngai thla thin tu te ahma sa in lom thu ka hril chewa lo langai thla chhun zom zel tur le min lo share kwal sak zel turin ka nge nin ka som chewani man lai hian thingtlang khopa khata chuan sapel tu tlangwal fel le ngil nei tak mai Daniela chu a oma sapel turin ni tin ram hnuaya akal thina ni kha chu ram hnuaya akal mek lai chuan kong sira pitar pakhat lo thu hi a hmu a chu pitar chu adila cham hmelin a chau hmel em mai boka pitar a hmu rual chuan Daniela chuan alaina tin chanpui adu ta a abula chuan avakal hnaya in ngai tua boy lovin changle in turaken te chu pitar khongai thlak tak mai chu apeta a anei chun liao rangka chak poisa thir pathum po chu apetel bokani tlangwal ngil nei tak Daniela chunga chuan chu pitar chu alom ta em a tlangwal nang hi mingil nei takini hi ithil min pek te wang hian kalom mai chu wangin thil engemaw pek ve che ka du ni ti in asoya Daniela chuan thil pek min pedona mo kapi avan lomom don ve chu eng thil nge ni ti in phur takin alo zota Peter chuan Daniela hna chuan he kong hi zo zela hun engemaw chen ikal hnuwa chuan thingkung upato tak lian em hi iwa hmu anga chu thingkunga chuan magic wan ba le thing artui alo omanga thing zar tang chuan magic wan ba le lung artui chu ikap thladon nia chu magic wan ba chuan khovel mun sang ikal duna pianga mit khap kar let chungin akal pui zel theidon che ni chuan lung artui po chu ikal na pianga keng zela zingi thopiangin rangka chak poisa thir pakhat inei bel zel don ani ti in Daniela chu a hrilta a chu tianga a soi hnu chuan chu Peter chu boruwa ka chuan chople chilin a tham ralta daya ferry ngil nei tak atonga nei ti Daniela chuan a hre thiama ferry in kong a ko hmu lampan chuan hlim tak le phur takin akal ve ta ani thingkung omna avatlen chuan ferry in a soi ange khan chu thingkung lian taka chuan magic puan ba tle sep le lung artui chu an lo oma chu a hmu chuan Daniela chu a hlimin a phur hle a athal chu kwai kawin magic puan ba le lung artui chu a omna thingzar chop chuan a kap thlata ani Daniela chuan magic puan ba le lung artui chu ala a tuna hian ka ina min shwai horo le ti in thu a han chama a soyang chia chuan chople chilin Daniela chu a ina alo om reng to mai ani magic puan ba thil ti theina atak ngeya a han man ta ka chuan Daniela chu a hlimin a phur tak zeta a thil thar nei chuan a ti hlim em a chu tatang chuan tuk tin a thopiangin alukham hnuaya chuan rangka chak poisa thir pakhat alo om ta zel bokani reilote a chuan Daniela chuan rangka chak poisa thir chu ipte khatlai mai alo nei tareng maya chunga thil nei te chu a hlim puin nuam ati em a poisa tam tak anei ta ka chuan khovel mun sang fangkwal turin jin chua atum ta ani ti chuan Daniela chu jin chuak tur chuan akal chuak ta a hun rei tak akal hnu chuan phul hring dup mai hmuna kul hlui to tak mai lo om chu awa hmu a chu kul lampan chuan hlim takin akal ta ngala anei tu hna chuan zana ria dil atumani chu kul nei tu chu lalfanu Teresa ini in doi thiam swal tak mai lena in hun rei taka chang to khan manin alo thunun reng to a an kul lampana Daniela lokal a hmu chuan lalfanu Teresa chu alo hlim hle a ma se abula chuan doi thiam swal lenai chu lokal ve in
Daniel chu aron mu ve ta a le nai chuan Teresa hnen a chuan heti hian a soita a lalfanu so sapel tu tlangwal chu jam hnuai atanga local ni in hun rei tak atang to a ka thil lo du em thian chu a kol mek ani chu til chu ka nei theina turin engti kong po in min pui nge tur ani ati a lalfanu Teresa chuan keima mai ba ka kulpo nein min thunun to ani a chu ala tok lo chawem ni midang le zel chu tina to lo turin ka ngen che ni ti in alo changa doi tiam swa le nai chuan Teresa ka thui oi lawani chuan he kul hi apumin ka ti chevek don ani ti in Teresa chu avauta a chu thu chu a sha chuan Teresa chu a hlau thong ta em a le nai hne na chuan I thu chu ko oyange khongai takin he kul hi chu ti chelul suang che ti in a soita a le nai chuan ole a tha e khati mai tur khalum ti a soin lim takin anui ta huwa a ho a chu ti lai chuan Daniel chu kul chunga chuan alo pen lut ve me ka kul chunga alu ve le chuan le nai le Teresa in chataka anlo don sona wang chuan alom viau rualin maka ati hle bokani lalfanu Teresa I ahmo chuan Daniel chuan mel tha ati in angai sang em a chutiang takanula mel tha chu ahma in ala mungai reng lawani Teresa chuan achunga le nai thil ti tum chu Daniel chu shilok du viau ma se anu le pa ten an hnu chia chu kulro pui tak chu ti chia ta a om mai tur chu angai ngam bok si lawa chu wangin ril ru shom tak le in thiam lo tak chung chuan angoi top mai ani Daniel chu an hne na chuan a hanin mel ria tira Daniel kania khovel mun sang fangkwal turin kajin chuak dona tuna chuan khuwa athim vek to wangin kalzel ngai na a om to si lawa chu wangin zan in chau chu helai hmuna hian min ja tir turin ka ngen che ni ati a le nai chuan ole te reng mai zan khat mai ni lovin idu chen I om don nia kaming chu le na ini in he kul nei tu hi kani a chuan hei hi ka fanu Teresa ini hi ti in Daniel hne na chuan a soita a Daniel chuan thulom om takani chu ka chungain thatna wang hian kalom hle mai ti in lim takin alo changa chutiang chuan doi thiam swal tak le nai chu mi fel tak angalem chang derin Daniel chu an hne na chuan nirei lote chung chamri turin asoma lalfanu Teresa chu mel tha ati em awang le alaka arilu putmanga wang chuan Daniel chuan lena in asomna chu alorem ti ve ngala ti chuan chu kula chuan Daniel chu a om ve tari a ni tin mai Teresa nen chuan in komin an hlim dun em thina ani telin Teresa chu adu in ahmanga izwal tel tela Teresa in ti tur ashila piang te chu phur takin ati ngal zel thin ani lalfanu Teresa po chuan chu tlangwal fel le kom nuam tak mai Daniel chu angai na in abula om chu nuam ati em a chu chuan le nai chu ati hlim em a Teresa chu apindana aru ka kovin ruwa manna thalo tak asiam puita a lalfanu Teresa he tlangwal Daniel hian lung artui magic nei ni tin rang ka chak poisa thir siam chuak thei chu aneya chu thil chu min lak sak dan tur ingai twa tur ani ti in asoita a chu doi thiam sual le nai chu anyal ngam lawa wangin Teresa chuan she tak chungin aduang chuan ati sakta a Daniel chu kovin anena chuan Daniel engtin nge rang ka chak poisa thir hi inga em theizok ti in azota lalfanu Teresa chu angai nat em awangin Daniel chuan phur takin lung artui magic nei chu a entir ta ngala a chan chu he magic lung artui wang hi ani e ti in asoita a
Teresai chuan lung ar tui magic nei chu chiang takin a han ena Daniel a hne na chuan avan moi em ve khongai takin kalokol ri theangem ti in asoya Daniel a chuan ole te reng mai idu pho chuan le ti pa in tim na nei mi alawin magic lung ar tui chu Teresai kuta chuan a pe ta ngala ti chuan Teresai chuan magic lung ar tui chu le nai bula akal pui ta ngala le nai chuan phur takin alo la a chu tarang chuan le na izinga atho apiang chuan alu kham hnuaya chuan rang kachak poisa thir alo om ta zel mayani chu chuan le nai chu atilom ema ma che ala du tok chuang lawa Teresai chu apindana chuan kawin anhe na chuan heti hian asoi le ta a iti thalu tukenula tuna chuan Daniel hne na kalin amejik puan ba khoi hmuna po mi rwai theitu chu min ron lak sak le turani ati a Teresai chuan khongai takin chu thil le zel chu min ti tir to lo shamte tuna chuan amejik lung ar tui le a hausak na zong a chan vek to a amejik puan ba tal hi chu lak sak to lo turin ka ngen che ni ati a le nai chuan tuna hian kaduang chuan iti ngal don lawani chuan nangma chau ni lovin ani po chu katina ve do na ni ti in asoi le ta a doi thiam le nai chuan Daniel a chu ati nat ve tak taka hlawa wangin Teresai chuan le nai hne na chuan aduang chuan ati tur thu ashila chu thu chu sha chuan le nai chu alom le ta hle a Teresai hne na chuan ole a chalu tuke tuna chuan he magic dam doi tui hilala Daniel a chu tlanga kalpui turin iso manga chuta chuan he thil hi in tir don nia tui taka amuthil vele amejik puan ba chu ilak sakanga kanhne na iron la don nia ati a chu athil ti tur chu Teresai chuan a she in alungai ema ma che ati du lawani chuan Daniel anen chuan le nai chuan ati na ngei don ani ti a she boxi a enge ti tur berpo a she lo hle ani ma che du thlan tur dang anei miaw lo wangin she tak chung chuan Daniel hne na chuan akal le ta a hne na chuan Daniel he kul hnung lama tlanga khian lunglu moi tak mai a oma chulai hmuna kal chu kachak hle ani ma se apan na kong chu a hau tak ema wangin sawate chau ankal thei boxi ti in asoita a Daniel a chuan lungai ma ta che he magic puan ba mang hian khovel hmun sang iduna pianga ka shwai thei che lom tuna hian ka kuthi lo wan ro le chulai hmuna chuan ka shwayang che ti in asoita a chutianga asoi hnu chuan Rocky Mountain a min shwai ro le ti in thu a han chama mit khap kar le ka chuan Rocky Mountain a chuan Teresai le Daniel a chu an lo reng to mayani chu mun chu lunglut le sep chuan hwal velin amoi ema Teresai le Daniel a chuan mu dom ti min an clear reng maya ti chuan Teresai chuan she tak chungin magic tam doi tui chu la chuakin Daniel hne na chuan heti hian asoita a hei hi magic tui ani a athil ti theina a hlo ma in vatla that karing ati a Daniel a chuan rin hlel na nei mi alawin magic dam doi tui chu alo la a in tangala a in zo vele chuan Teresai bula chuan phru in tui takin amu hil tangala Daniel a chunga athil ti wang chuan Teresai chu ain thiam lovin shi oma ati ema ma che le nai thu chu a oi lo ngam box si lawani Teresai chuan Daniel a magic puan ba chu la in a korlum hak la chu Daniel a chunga chuan ada a tuna chuan kul lama min shwai le to ro le ti in thu a han chama chu thu chu a soi zo vele chuan mit khap kar le ka kula chuan alo le der to mayani do thiam swa le nai chuan apin dana
Teresa chu ngak hlel takin alo nga ka ringa Teresa in magic puan ba akenga a hmu vele chuan alampan chuan manmo takin atlana Teresa ku ta tang chuan magic puan ba chu potla in a han en chiang vela a hlim em a Teresa ro chu alunga in Daniela chu angai tu a hle a tlang vo taka ama chawa akal sana wang chuan a khongai em ani Daniela alo har chuan Teresa chu a mutalawa a magic puan ba chu ru ka ani ti sha chuan Teresa chunga chuan alom lovin alung oilo em a o ka pathian engtil nge ka chunga hian thlengta hi khalal panu mel thatak kha engtin nge hetiang em hian ka chunga anun ron theile ani khan min lo bum reng ani mo ka ro thil zong zong te tuna chuan ka chan ta vek ani hi ti in lungai takin atong chuaka vot ati em awangin akorip te a chuan akut chu a han zen luta abe sei lo lutukin ipte a chuan changle le khathon alo reng maya chu lekha chu Teresa iziak ni in lekha chuan doi thiam zual le na in atunun tla thu le adu anga ati du lawani chuan an pahnia ati na tur thu alo in ziaka Teresa in nasatakin atwara ni ti ria chuan Daniela chuan ama chan chuak turin kullama chuan kirle dan tur angai tu ata a rei tak chuan a kong zunga akwa la kwal nu chuan tlang chi balon chuan a tur chu a she theita a tlang chi ba chuan dingin a han hoi kwal vela alu chung zona chuan chumrong moi tak tak le lar tak tak mai an lo cheu maya chum chunga chuan a chuang kai ta a chum chuan thlo puin huan moi taka Daniela chu a chumpui ta ani Daniela chu huana thlai te a hmu chuan a rila tam to em awangin a hel chuan a inghal bora ma se magdeu main chung thlai te ai zo vele chuan a beng chu lo sein sabeng tunga alo chang ta dai maya chu chuan a thongin a shil hai em a enga tinge van duaina hian min zui reng mai le ti in lungai takin atong chuaka sabeng tunga a chan nu po chuan a ril ala cham em awang chuan thlai te chu a e chunzom le ta zela thlai dang pakhat a han eile vele chuan chople chilin mishinga alo chang le ta a chu chuan atilom hle a tuna chuan ka she thiam ta e helai hmuna thlai te hi tur ni in sabeng tunga mi a chan tir theya chuan tur tleng fai thei thlai dang alo bok ani hi heng mang hian doi thiam swal le nai chu ka hne thei nge yang ti in ama chuan phur takin atong mola ti chuan chung thlai te chu la ve in aip te a chuan ak tha a ama chu in chei dang lamin a mai te chu a hnoi duma lal fanu Teresa te kul na lampan chuan akal le ta ani chutianga a in chei dang lama wang chuan Teresa le nai chuan an lo shimya lawa Daniela chuan le nai hena chuan he ram chen lal rama changa local hi kani a kan lal ta na thlai hlu tak kalak nu in lalin lampan chuan ka kir le me kani ma se tu na chuan khuwa athim don to si a chu pa ka chaw to lutuka khongai takin zan in chau chu helai hmuna hian min ria tir turin ka ngen che ni ti in a soita a Daniela an thlai hlu tak chan chin a soi chuan le nai beng chu a verin e china chak ta hle maya Daniela hne na chuan I thlai hlu tak soi chu e ve ka chak hle mai khongai in tlem te min lo pe ve thengem ti in adil ta a atira chuan Daniela chuan a thlai chu ui mel tak hian a han der vela ole a thalum tam tak ka nei tho boka tlem a zong chu kalo sem then ve ang che ti in le dai hne na chuan a soita a chu tianga soi nu chuan thlai na tur pai jok chu le nai chu a pe a le nai chuan lom takalo la in a chhum ta ngala a chhum zo nu chuan Teresa le Daniela chu ei puya tan a chom ta a
lenai chu doi thiam sual tak ani angin a fing phakarin a fim khur hle a thlai chum chu denialan ai ma lo chuan a ei ma sa du mia lovani chu tiang chu alo rin lok ve thawa wangin deniala po chuan ruwa manna alo siam fel sa dia ma lena in ngai thataka ai theina turin tur pai thlai lenai siam chu a han ei ma sa te a thlenga chuan tur len vaina tur thlai pakhat jok chu alo da lok veka denialan thlai na ai vele chuan teresai chuan ngai thatakin a ei ve ta a teresai po in ei ve in an ei zo vele chuan an pathum chuan sabeng tunga an chang ta vekani alo ruwa man lok angin deniala chuan a thlenga tur tleng vaina thlai a da cha chu a ei ta ngal fata teresai po chu pe ve ngalin an pahni chuan mishinga an lo chang le ta a chumin hu chuan deniala chuan lenai ko ta tang chuan magic puan ba le lung ar tui magic nei chu ala let le ta a sabeng tunga changta lenai chu mang ang takin chapring ma se deniala chuan khongai du lovin a chhuwa zalen du lova lena iswalna wang hian idam chunga sabeng tunga chan hi iphu ani ti in anena chuan asoya teresa in achunga thil ti te chu lena in athunu na wang chawati ni ti asya da wangin teresa ero chu angai dama an pani chuan hlim takin anin kwa ta vung funga denialan angai dama wang chuan teresa chu a hlimin alom hle ani chumi nu chuan doi thiam chuan lena in hunrei tak alo thunun tu teresa te kulpum pui chu doi thiam nu doi la ka tang chuan an lo zalen ta veka mitin chu an hlim tlang em a chumi nu chuan lalfanu teresa le deniala chu lalina chuan ropui taka in nein andam chung hun chu hlim takin an mangdun ta zelani midang te chunga thil thalo tak ti a mi nun shiom taka siam tu te hi pathian hian a en liam mai ngai lova a to pa chuan an tuar let vele nge thin ani